Lalpa chungnung ber min hmangaihtu Zainan Lalpa i mite Lalpa heti zat hi kan lo kal a, mihring chhiar chuan kan tam lo hle mai, amaherawhchu Lalpa nangin min awmpui leh la, kan thusawi tur te leh kan Bible chang chhiar tur te hmangin min pawl la, Thlarau Thianghlimin min awmpui tlat la, min chelh tlat ang che tiin i malsawmna ka rawn dil a ni. Khawngaih takin kan tawngtaina leh kan dilna tling lo tak te rimtuah min pawmsak la, i ruala kal dan kan thiam theih nan kal dan min zirtir la, i ruala pen dan kan thiam theih nan pen dan min zirtir la, kan inkhawm chhung zawng hian chhunglam leh pawn lam min tibuai theitu laka min venghim turin i khawngaihna leh tanpuina kan Lalpa Isu Krista hmingin hnehah kan dil e. Amen. He Bible chang hi inbuatsaih ka inbuatsaih hman meuh lo a, inbuatsaih ka tum apiangin ka rilru a lut lo a lut thei lo reng reng na vin chu taksa na nen chuvangin ah kan theih tawp kan chhuah anga Pathian chu kan au ve tho a ka dil tho a Lalpan min hmang leh ngei ang tih pawh ka ring tlat a ni. Hei hi ka Bible chang lo chhiar tur hi YouTube lama lo thlir tu tena min request na a ni a, hei hi lo sawi thei ngem an ti a, chu chu kan chhiar dawn a ni. Psalm number pakhatna bung pakhatna number pakhatna bung ngana kan chhiar ange. Chuvangin misuak sual te chu rorelna hmaah chuan an ding thei lovang, an ding thei lovang a, mi mi fel Mi, misual, misualte pawh mifelte inkhawmnaah chuan an ding thei hek lovang. Lalpa chuan mifelte kawng chu a hre, mifel chu, mifelte kawng chu a hre, a hre si a. Pathian chu kan chhiar te a, Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan rorelna hmaah tih kha kan hmang ang a. Hei Zainain ka rilru a lo lang thil tam tak a lang a. Inkhawm hi enga tinge aw kan peih loh em em le aw ka ti a. A hming chuan damlo khi sawmruk kan ni a, sawmruk zingah khian 20 chhuak ang a ngai ta ila, 40 kha kan la awm tho a ni. Amah chu Zainain ka ngaihtuahna lo lang lian em em chu enga tinge Lalpa tan hian pen chhuah te, kal chhuah te kan hreh lo. Tiru, politics chungchang chu na chung chung pawn an sawi thin. Kan uata mi pakhat pawh tum khat chu inkhawm dawn sawi piang hian a na thin a. Politics chanchin sawi chuan khum atangin lo tu chhuak arh a, sawi leh cher cher zel mai ni. Zainah hian chuvangin misualte chu rorelna hmaah chuan an ding thei lo vang a, mi misualte pawh mifelte inkhawmnaah chuan an ding thei hek lo vang a ti. Misual tan leh Pathian nei lotu tan chuan inkhawm te a chak awm lo ni tiro. Inkhawm te a peih awm lo. A vawt si a, a lum si a, e khuah ruah sur em mai. Lalpai kan phatsan reng tihna a ni. Amah chu Lal Isua nung kan zui chuan mi felte kawng chu Lalpan a hre si a tia. Lalpa chuan mi felte kawng chu a hre si a. Lalpain kan awm dan hi a hre em em a ni. Chuan kan chhiar zel chuan mi suak sualte kawng erawh chu bo chu mi suak sualte kawng erawh chu a boral ang a ti. Misualte chu a tha engin lang mah se, lo inthurual deuh thin mah sela, an la boral tur thu Lalpan min hrilh a ni. Zai natna kan chhuan lam a ni mai thei. Natna hi chhuan lam dawn ta ila, chhuan lam siam ngah thei tur ber zinga mi niin ka inhria. Amah chu Lal Isua kawng ka zawhna, Lal Isua Krista kalkawng ka zawhna, tin kan hotutena he rawngbawlna, He chaplaincy rawngbâwl hna ka chu an ngaih phu lo ka inti a, harsa ka ti ṭhin a, Pathianah pawh vei tam tak ka thlen ṭhin. Lalpa a va har tak em? I kawng zawi Lalpa a va har tak em? ka ti ve ngawih ngawih ṭhin a ni. Amaherawh chu Lalpa chuan an tia tih Pathian chuan hrehawm tam tak tuarin vanram in lut tur nei tih nuamsa takin awm la, ei ru la, Tual that la, a i duh ang angin awm la, vanram chu i lut tho ang min ti se chuanin thuhran. Mahse min ti lo a, hreawm a tih chu neksawnna te, sawichhiatna te, engdawngna te, hmuhsitna te, Chung tiang zawng zawng pawh chu Lalpa hian nang leh kei hi kan tuar a phal tlat mai a ni. Zan hmasa khan ka tawngtai a, tiin ka ti a ni. Lalpa zantin kan sermon a, zantin thu kan sawi a, engtin nge lehkha thiam lo leh mi ropui ka ni bawk si lo ka sawi thei ang. Chuvang chuan fina leh remhriatna min pe la, Thlaraua rawng ka bawl theihna turin i kaihhruaina ka mamawh a ni, tiin Pathian ka dil a ni. Mak ve deuh mai chu zan inthleng hian kan sermon ah reng reng hian a step hi zan tin hian a dang a, chutiang bawkin sermon tur te pawh a lo dang zel a, Lalpa ṭih i finna bul a ni tih hi ka chhar chhuak chiang em em a ni. Hei tunah pawh ka hnung a vung vek mai a ding lampang hi a na em em mai a venah kan physiotherapy titu lo kal a an khawih chhin a e e khawih lek chu ngai nih hi a na ang a ti a a na lawng pawh ti se a na zawh hrim hrim a ni. Tah chuan ka inngaihtuah ta a engte niang aw ama pawn kan enkawl tawh a ka rilru a lang lian em em chu. He ka natna, ka taksa Lalpan hling min pek hi zawi phah nan maw, inthlah dah phah nan, Pathian chu bei buk loh nan ka hmang tur a ni lo va, ka kal zel ang Lalpan min awmpui ang tih hi vein chu ka infuih mawlh mawlh a ni. Chutiang chuan damlo te pawh kan infuih ngaiin ka hria a, helai hmunah in lo kal a, in duh chu damna a ni tiru. Damna famkim tak tak hi Doctor te hian min pe thei lo. Damna famkim tak tak neitu chu Pathian a ni a. Chung kan damdawi ei leh in te, doctor treatment min pek te, Lalpan mal a sawm thei keimahni pawh kan in pek ve a ngai ni chu. Pathian tan kan tih theih tawk kan ti a. Lalpa tana kan din ngheh tlat hi a pawimawh lai ber chu a niin ka hria. Mi tam tak chu inkhawm chak ngawih ngawih, inkhawm thei miah lo. Pathian be chak ngawih ngawih be thei lo. ICU ah te an awm a tikhan an beidawng em em, thih dawn a tawngtai tu mamawh te an tam em em a ni. Tum ka chu min zei tum hian ka harh chhuak lei thei lova, emergency ward ah hian min dah a, ka harh ta a. Ka khum thlang ami chu patlingpui a ni a, a hmain Pathian a be ngai lo nge a tawngtai ngai lo nge ka hre lo. Min tawngtai ru, min tawngtai ru, an tawngtai zo chiah kha, min tawngtai ru, min tawngtai ru ti mawl mawl mai, a dil hian a dil ngawih ngawih mai a ni. A tawpah chuan min tawngtai ru, min tawngtai ru ti chung zel chuan a thlarau chu a thlah ta a ni. Chuvang chuan kan that lai leh kan dam lai hian rorelna mah Lalpa mah ding tlak kan nih ve theih nan kan inbuatsaih hi a ngaiin ka hria a. A ram leh a felna zawng hmasa rawh u, chung zawng zawng chu pek belh chang chu a ti. Thil inthup leh i hriat ngai loh chu ka hriat tir ang che a ti. Thil kan hriat loh tam tak awm a, tam tak chuan piangthar awm pian piantharna awmzia hre miah lo te pawh kan awm a ni. Tum khat chu a rei tawh hle mai a. Facebook friend pakhat ka nei ni. Chu Facebook ah chuan group ka kan open den den a Pathian awm ring miah lo group kha awm a nih chu. Ka search thin a, ka va add thin a, ka va ka va deal thin a awm ve. An phal thlawt lo a. Tah chuan hmeichhe pakhat nen chuan ka inbia. Pathian a awm lo. Hremhmun a pawh awm lo. Isua chu eng atan nge kan ti ang? A rapthlak lutuk a tawngka kha. Isua kha nga tan mah a tih loh thu te kha a sawi chhuak ta piap piap mai ni. Mizo hmeichhia ni. Kha nu kha a hming ka hre ta lo a, kan inbe tawh lo bawk a. Zanah hian keini hian eng nge kan rin? Venah kan uat a uat pakhat a, hmeichhia an pa awmpui an chhuak dawn a, Kristian in ni em ka ni lo. Ani thi ta la khawi nge i kal ang ka ti a, ka hre lo a ti. Kristian in pe ve ula Pathian kan be tho lawm, kan Pathian biak leh in a in biak a in ang a ti, a in ang lo ka ti kei. Chutiang chuan kan nunah hian kan rama ring lotu tam tak ten rinna an neih ve theih nan keini ringtute hian kan theih tawp chuhin kan campaign ve dawn lawm ni. An hnenah chanchin tha chu kan hrilh ve dawn lawm ni. Lalpa rawn chung zela thil kan tih chuan anin min ensan dawn lo a ni. Bible chang pakhat chhiar leh lawk ka duh a. Ti hian a ti. Rom bung 12 chang kuna chuan ti hian a inti ani. Hmangaihna chu a hmangaihna chu ver ver tel lo tel lo ni rawh se. Sual lam chu hua ula a tha lam chu pawm tlat rawh u. Unau te hmangaih kawngah chuan hmangaih takin in leina tawn theuh rawh u a ti. Kan in hmangaih dan te dik lo tiru. Phut let hmangaihna te kan nei thin tiru tam tak chuan. Mahse a ni miah lo, hmangaih takin kan unaute enkawl tun Lalpan min duh nih chu. Tin, rorelna hma ding tur hian Lalpa hian nakinah vanramah he kan khawvel kan zin kawng kan zawh tawh punah hian chatuan chu a intan chauh dawn a ni. Tuna kan dam lai hi chatuan a tling zo lo a ni. A chang chuan kei pawh ka vui thin. Lalpa a va mak em, a va mak thin teh lul em. Lalpa ka chungain engate ka lo pian ve kher kher. Ngatinge nu pum chhung ka awm lai tein ka lo boral daih loh ka ti thin. Mahse Lalpa in chhan nei lo hian min pian tir ka ring lo. Nang pawh chhan neina pian tir chi a, thil tha ti a, ama tana thawk a, sengkhawm puitu ni turin Lalpan a duh che ni. Hei kan hre lo thin. Mahni duh dan dan a nung kan tum thin. Mana lei kan ni. Hi kan uatah pawh khian ka ti a, zantin ka sawm a. Zantin hi min hnar thla fak fak mai a. Damna chu duh tho engtik ni emaw chuan inchhir hun a la nei dawn a ni. Kei min hnar lo, Lalpa hnar zawk a ni. Zainah hian kan dam a, kut leh ke ke kim kan nei te, khua kan hmu a. Thil mawi leh thil hring te, beng vara kan awm te lawm thusawina tur Lalpa min hruaina a ni tih hria ila. Tum khat chu ka thianpa mitdel nen TV kan en alawm. Khawngaih khawp mai a. A hmu ve thei si lo. I hmu em ka ti. Tlem hian chuan ka hmu ve set set a ti ka awih chiah lem lo a. Tah chuan ka khawngaih lat tuk khan ka chhuahsan ta, ka chhuahpui ta ringawt ta a ni. Zainah hian Pathian kan mobile phone kan ngaihhlut ang tluk zet hian Pathian hi ngaihlu ta ila. Kan mobile phone a mi kan biak a kan chet ang hian Pathian hi bia in kawm cheuh cheuh ta ila. Engati nge min tanpui loh teh lul ang? Engati nge min khawngaih loh teh lul ang? Engati nge min kan mang an nia kan bula awm loh teh lul ang? Kan mang an lai chiin Lalpa kan ko thin a, natna tidamtua, min tanpuitua kan duh. Mahse Lal Isua Krista i lenpuiah kan duh lo. Nakinah rorelna hmaah chuan Isuan ro a rel dawn a, kan thil tih ang zel hi a la lang vek dawn a. A van pawi tak em! Khawvel ka dam lai khan engatinge thil tha awm ni reng si? Engate Pathian kha ka lo zawn loh le? Engate ka lo inkhawm thin loh le? Engatinge ka tawngtai thin loh le? Va pawi tak em! A tlai zo tawh sia tiin hremhmun lamah kan liam mai dawn a ni. Chuvang chuan hun tha kan neih laiin Lalpa tan thawk ila, Ka thian nu, ka thian pa ka khum bul ami a inkhawm loh vang inkhawm lo ngawt lovin danglam ngam ni turin inbuatsaih ila. Kan nunah Krista hmel a lan theih nan Pathian ropui nan keimahni hi intar chhuak ila. Mi felte Lalpan a kalsan ngai lo. Misual te bawk hi kalsan thin i. Misual chuan enge an suang tuah thin? Thil tha lo an suang tuah thin a. Mi tih chhiat an duh thin. Bible chuan awt suh, ru suh a ti. Tual i that tur a ni lo. Deuteronomy ah kan en chuan zu a no thli lai pawh in en suh. A thenawm pa nena in tur petu chu sual a ni. Ang khat reng a hrem tur an ni tlat. Sual hi kan haw tak tak lo, sual hi kan do tak tak ngam lo, enga tinge kan tih chuan retheih kan hlauh vang a ni. Lal Isua hnungzuitute an rethei ngai lo. Bible kan en chuan an thlah te chawkhawn pawh ka hmu lo ve ti. Chuvang chuan Pathian kan lama tang chuan engtikah mah kan mualpho ngai lo vang. Amah chu Lalpa kan hlat leh Bible kan chhiar tlem leh kan tawngtai tlem a, Pathian kan pawl tlem chuan kan nun a ro tulh tulh mai ang. Hahna tur hlir a ni. Beidawna tur hlir hi a inchhawk a inchhawp a ni. Chuvei zainah hian chak lo te tan lungpui ngat Isua a nih ang takin kan dampuina turin rorelna nia thiam kan chan theih nan tun kan dam chhung hun tawi te ah hian Krista ai palai kan nih tih hria in Teima takin Lalpa tan thawkin i nung zel ang u tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan tawngtai nge. Lalpa i thu tawi te kan tih rik leh kan puan chhuah tak te ngaithlatu lo thlirtu ten a hlawkpuina kan neih theih mal min sawmsak la. Nakinah rorelna hma i hma kan la ding dawn a, chutah chuan thiam kan chan theih nan i duhzawng tih dan min zirtir la. Felna kawngah min hruai la, i chanchin tha puanga i rawngbâwl thei zel turin i mi kaihhruain leh awmpuina leh venhimna kan Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.